Te a hmasa in chibai ka buk leh cheu a hei thil chi hrang hrang hi content bik pawh hi ka nei loh avang te hian viewer te pawh hi ka ngah lo ni te pawn ka hria a a harsa bawk a thingtlang atang chuan tin mahni lo lam hna te thawh pahin youtube channel te pawh hi kan siam ve thin a buai chung chung karah kan siam ve a thlir tu te chu. Ih an awm ve pheuh pheuh reng tho va chu chuan min ti nawr kal a min ti chak a hei lal lam suak a thlan hei hi nikum lampanga ah kan en siam vel kha a ni a he lampang tuna tih lam lampang atang hi atang hi chuan nawlhlimen atanga Aizawl panna a hmuh theih kha a ni a phai atang pawn silchar atang pawn rawn zin chho ta se helai hi lal lam suak a thlan a ni maw tia zin mite pawhin a an hmuh theihna tura tar kha a ni a hei tihian a chiang mai awm ang e aw tihian tih ran leh tumah pawhin a an khawih chhe lova a lawmawm tak zet a ni. Hei hi nikum November December thla vela kan buatsaih kha a ni a he lampang atang hian Aizawl lam atanga zin mite rawn kal te pawh an hmuh theihna tura tih a ni a hei kawng hi ih awm kawng pawh a awm a awm mumal leh tawh lo va ahh kan sawina engah te phei chuan helai atanga saw lai thlan awmna vel. Thleng saw pcc flooring a tih te kha kan tum a ni mahse sum leh pai awm lo va art and culture lamah te chuan kan ihh pu pu Thanglura scholarship kawngpui lam cho run chuan ka theh lut tawh e chu ihh heritage turin a theh lut thu te kha a sawi a engtikah nge tih hlawhtlinin a awm dawn. Khami heritage tur a theh luh chauh kha a ni a heng laia a vel na hemi kawng siamna tur tih vel kha a sangsawn pawh kha a awm chuang lo va ah lo chhinchhiah ve a history a a pawm theihna turin a theh luh kha ni deuh mai in a hriat a kan tih tih naah te pawh min lo hriat sak ve se art and culture lampang hian tihna kha a ni deuh mai in. A hriat a tunah hian ka tlawh phei dawn a ihh huanah ka kal a lo ah ih tui in tur te ka nei tawh lo a ka haw hma a remchang bawk a tia hei ka va phei zuai dawn a ni tunah hian eh a lo hnim tawh khawp mai a eng nge a lo an a bul vel lung kan phun na te pawh kha tih kha ka va bel chiang chhin ang a chuan helai sunhluk rawn uai thla zar hi. Kan paih anga hei hian tlem chu helai hi a hliah deuh ni te hian ka hria a umm ti hian chuan helai hi aw rawh camera kan dah phawt ang e umm kan phei chhin ang e ka sat thla zo tawh a tihian chuan a langsar tawh a aw kan phei chhin anga hei a hnim tawh khawp mai a. Kawng pawh awm tawh lo a ni. Nakinah remchang hmasa ah va sam leh te pawh a ngai mai thei a. Mahni khan hlo ka kap a huanah a bang pawh lai hmun kah turin ka tia tlem a zawng chu ka hawn a khawpui kha ri nasa lutuk a ih kap ta lo chuan ka tlan tlang daih a ih ruah a sur kha ka ring lutuk a in ka thleng a a sur leh si lo a tiang vel chu a ni. Nakinah umm sam fai tur hrim hrim pawn rawn kal lei la a that kan ring a a han tlawh ve leh hrim hrim ang e hei heng thing ro te pawh hi ih a hrui zam chho ih ho hi ka that a a ro tawh a hmuh pawh a nuam tawh a sawng saw a han tawih anga a mui anga a rawn tlak hunah phei phei chuan a fai leh zual dawn a hmuh kha a nuam dawn a ni engmah tih hmel hem leh tih danglam kha a kan phal lo va umm hei ti hian heng a ro te hi la thla se hei hmuh a nuam leh zual dawn a a ropui a ni helai hmun hi ih mi hi tlawhna chang. Hei kan hre vak lo a a khaw mite pawh ahh tleirawl thenkhat naupang thenkhat chuan in thlan siam a kan kal tih pahnih khat te chu min hrilh ve bawk a chutiang chu a ni a hei a ropui khawp mai a a zar te pawh hi zar pharh tha a ni thial ret an ti mai a hei hi. Aw an sat hnai a an thial thin a ni thlan chhinchhiahna tura an tih kha a ni a hei a lo hnawk khawp mai a heng lai te hi vawiin chu ka phiat fai ve thuak thuak ang a ihh lal lam suaka chanchin kha ni eh tuna ka channel ah hian kan upload tawh a kan hriat ang ang kim chang kha chuan ihh lam chhuak a tih inziak a hei sial lu te kha a in kher a ni tih kha kan tarlang tawh a hma lamah pawh khan hnung lampang pawh tiang hi a ni mai a aw. Nawhlimen lal tiin a inziak a ni a hnung lamah hian maw eh ani hi Aizawl Luangmual atanga rawn phei a ni a Aizawl Luangmual awm lai khan lal a ni tawh a mahse a ram tur mai kha awm loh avangin Bawrhsapin ih i ram duh na lai thlang rawh ti a. Thua pek avanga Nawlhlimen ram hi lal kan lal lam suaka hi a lo thlang ta a, chu pawh chu a rawn thleng phei mai lovin ih zan lawnah te kum an awm phawt a kum khat vel chuan ih chumi atang chuan thingthelh ah. A rawn insuan phei a thingthelah an awm hnuin thingthelah pawh kum khat dawn kum khat vel chu an awm ang khan an sawi a chuan Nawlhlimenah a thih ni thleng a awm ta a ni kum 37 vel ro a rel ve a ni ro a rel a hei hi in hmuh theih ka ring a lunphun tung ding leh tu te. Thanglura Ralte, His Family, Zorun Khuangpui lam Kolasib, and Daniela, His Family, North Hlimen, Tundin ni hi ni 26 November 2025 kha a ni. Vel hi a fai lo khawp mai a hei. Kan ti fai ka ti fai chhin ang e ka inti ta tu ve khawp mai helai hmun hi amah pu lal thlah te kal zel pawh kan ni chuang lo a hetiang lampang thil history lampang hi ka ngaihsan zawng a ni a mahse Ih hmun hran hranah tlawh tur te pawh ka hre ve a ni kan khua chheh velah te pawh hian a ho tak em mai a sum leh pai te a lo ngai ve zel a tha leh zung te khatiang kha nia vangin kan kal zung zung thei lo a hei huan te eng eng emaw te chu kan hnathawhna hmun a nih avangin kan rawn ti lang thin a khang te chu engmah. A hnathawh awl zeuh lai te khan mahni huan te kan vlog a khatiang khan hun kan hmang kha a ni mai a ah tiang tur hi chuan eh ni tha a hran pah hian pek a ngai a ni ah a ho tak ve em em mai a ni hei hian en ula a hnim leh tawh khawp mai a kuhva te an phun hnai a aw helai hi ah thlan awmna tak lai kha a ni a tihian lung an rem te in hmuh thei mai kan ring a heng heng lai vel hian lung lak mai tur hi a awm lo a lui kawr pawh a awm lo va ih khawi ami nge aw an lak ang ka ti heng lung te pawh hi lui kawr ami ih an la an la a nih ka ring a ih pasal tha ten an han pu a nih an zuk pu a nih ka ring lui kawr atangin he khi leh khian khi khawi vah hi a awm thin a khi leh khian helai kan hna kan thawh lai pawh khan a awm thin a. Khi tu emaw hian a lo la daih a nih hmel e a khi. Thosi tam hle mai a thosi tam khawp mai hei an hnung lampang pawh hi hei tihian ka sat thuak thuak a heng te pawh hi rawn chawr leh tawh a mahni chauh chuan hau tak khawp mai hau tak ve deuh a mahse kan ngaihlu ve tan niin ka hria a kan nu leh pa te an pi leh pu te pawh hian helai hmun hi chu chu ih an sawi ve zeuh zeuh thin tawh a nakinah phei chuan ih chawlhna nuam tak te pawh a la awm ve ang ih engpawh ni se a ti hmuh tu ah tang phawt ila a kawng sial tu ah nakinah ka thang thar te keini ai nau zawk te pawn tun ai nasa a rawn hlut na chang khan lo hre chho dawn a hei a bul vel hi ka hlau deuh a ka ṭih deuh a hei kawp phei phuih mai hi a awm ṭhin a rul hi a lo tawm kuk ang tih hi ka hlau deuh ṭhin a ni va vai sen deuh a va kal hnaih a ka hria tih thur thur pawh hi a a nuam chiah lo heng heng lai te hian ti hian a phuah a awm a maw thing a hi. A tui hrim hrim helai hmun hi maw a zar pawh hi a pui a nia a zar phat then upa ve tawh khawp mai a a thing a hi a thi mai ang tih te pawh hi hlauhawm a ni tha taka nung taka a awm thei nan chuan eng hi nge aw tha ang ka tia enkawl dan hi a thi mai ang tih te pawh hlauhawm a. A pui hem hem khawp mai an phiat lawk ang e phiah lai chu ka ti lang thei lo ang phiah zuah hei kan ti lang dawn nia tihian ka ti thuak thuak a ah zau tak pawn ka ti fai hman lo a hma lam heng lai vel tlem te hi hei changel a rawn tiak teuh mai a. Changel hi chu 2 4 D hian a rem duh a 2 4 D te pawn kah te pawh la ngai mai thei a ni tihian ka ti fai tawh a umm tihian khawbil lang deuh te pawn sawi ta mai la Nawhlimen khawchhuak te Nawhlimen ah in rawn zin a nih chuan helai hmun hi tlawh ve teh u pu lam chhunga thlan hi a ropui em mai Nawhlimen khua chenna tur min pe tu a ni a ngaihlu thar sauh sauh ang u tih lai kha ka sawm duh cheu a ni enkawl leh tihfai hna chu kei hian. Ka theih ang angin kan theih ang angin tih ila ka tih hi ka hmang khat khawp mai a hman ngam pawh ni lo a keini ang tan chuan thiante phungbawm sawmin heng kan lo tifai thin ang a zahawm em mai kan lal thlan hi thiante hi an fel khawp mai a. Sawmchhuah tur pawh hi an awm ve zel a hemi lung kan tun ni te pawh khan tihian phungbawm te sawmin kan tung kha a ni a chuvang chuan helai hmun vel a vel leh a hmun hma te hi chu phak ang tawkin kan lo enkawl zel ang tih lai kha a kan sawi duh a tin nakinah chuan. Hun te kal zel anga VC te khawtlang NGO te nen te pawh tihfai hun pawh a lo la awm turah te pawh ngai ta ila a tha nge video te heti chin hi ni mai sela vawin an tih theih tawk chu a tlem hle a ni a video te a tawp thleng min lo thlir sak vang avangin inchungah lawmthu ka sawi e.